zo generi channela kan lo lom le veka cheu kan video pakhat in nga hlel em mei chano pangte in apa cancer en kolnan thlaya zuar ti kha copyright a oma wangin kan channel pakhat zoka kan da a en du tan description a le pin comment a link kan da min lo wa en sak theu don nia kan channel hi khonga in milo subscribe sak theu ula a thei phei chuan like le share po milo ti sak theu turin kan ngen bok cheu ani movie intan na chuan UG ni chu Beijing khopui highway a chuan tu emozong mekin thon thu chu a intana enge azon mek ti le anuna engthil nge lo thleng to ti kan en ho don ani hun kal to lo langin kumsang ni pasari ani a UG ni chuan bas chu alo ngak meka an chung ko khasak chu a har sa ve hle a apa la chu ala hrisel lo em zui bok an nei zong zong in an fanu chu high school an lutir ve shram shrama high school of thlen chuan a in thlashungin danglam bik riavin a in hria chu ta bike chakta karon tlan chuan pipe chu aron chil bunga tui chuan a phu hu vek zui chu pa chu chenga ani a chung ko ho sata ka tanga seilian ni in an school a chuan alar hle a Eugene chuan thinrim takin avapana ngai dam dil tura ati mek lai chuan bol chakta karon thlok chu chenga chuan lo manin film khur tur chuan atia akal santa dai mai an skola meiche pakhat moji huwa chu lo in mel hriat tirin ama ang thawa chung ko rethei taka mi alo ni ve a an skul chungchang chu a hrilta a class ha chuan valut ve in chenga ma a chuan awa thu a nidanga chuan an match test paper chu an sema Eugene chuan mark a mu chhle a chenga chu a mu sang bera ni thung Eugene mang mu za tan mu chuan fiam tu tho nan an mangzuya anua chuan Eugene chu washroom a kalatum lai tak chuan chenga chuan a notebook lak sakin thei top chu in lak let chu atuma ma se a theilo a lekha bukar tang chuan stay fee aron tla chuaka Eugene chuan chenga chu a benga zak tak le thinrim tak chuan an class chu a chua sana chung thila thlen hnu chuan chenga ril ru chu nuam lovin a in thiam lo hle a nidanga chuan lekha bu chu pek let atuma ma se Eugene chuan angai sak du lova chenga chuan a dawhkana awa the pheya Eugene chuan chenga om dan chu anin em awang chuan a chair ke chuan chenga ke chu awa chil tira lekha bua keu chuan ati dik lo lai te chu a lo ti dik sak veka mak ati hle class break a chuan chenga thian pa chuan a thian pa ke a chil nat sak zia chu aron thrila Eugene chuan in en kol nan akat chu alo pe a ma se in en kol nan mang talo chuan an classmate zong ei tur treat nan chuan a poisa chu an mang ta zoka chu ti lai chuan Eugene thian nu chu alo kala chenga hne na chuan a poisa an man sak chu thakhat chunga a school fee le a ile in tur anei chun ani thu aron thrila Eugene chu ril ro ha takin in chunga chuan alo oma chenga chu abula a han kala poisa a man saka wanga in thiam lovin match zirna ko nga pui angai phot chuan a pui thei thu a hrila Eugene chuan kalsana tuma ma se an match teacherin match subject a tran laka ngai zia hril chu a hre chuaka chenga bula match zir chu a rem kita ani school bana piangin match chu an zir dun thina Eugene po chuan angai na vetana ma se achang chuan chenga mi zia chu aning thei hle maktak main match test le a chuan Eugene chuan mak somriat panga lai aron muta a huna kalzel nu chuan anin po ve ta hle a ma se ni khat chu Eugene chuan chung ko buaina awanga a ho angai thu le rei tak chung school a kal theilo tur thu a hrila Eugene omlo lai chuan chenga chuan school chu aning thei hle a zirna lama atlak niam pha bok ni khat chu Eugene thutna a hian meiche pakhat chu aron thu a chenga chuan thinrim takin alo hawa ma se chu nu chuan Eugene in thu tura ati thu alo hril Eugene an hostela a omle to ti a hriat nu chuan mu tumin a kong khar chu awakik ngal rei tak nuwa Eugene chuan lungai mel tak hian aron honga abana thil duma hrena tang chuan apa aboral ti a hre thiam ngal chenga chuan biaka du thu a hrila Eugene chuan min ngai tu adu su ti in atlan chuaka chenga chuan a hnunga a zela ma se apa thina chu atornat ema wang chuan adinga ma se Eugene chuan ama omadu thu a hrila chuti chuan kumte aliama an final year graduation party a chuan chenga chuan Eugene chu a thlir renga
a thian nu po chuan chenga thian pa chongminga hne na adu thu alo hril ve a chu chuan chenga chu huai sen na pe in Eugene chu lampu ya avasoma an lam lai tak chuan karen a thim thuta Eugene thian nu le chenga thian pa chu tum lo dawin anin kis pala chenga po chuan Eugene chu kisa han tuma ma se Eugene chuan po na a chu san da ya party zo at chuan chenga chuan Eugene adu thu chu avoi khatna ta na soi chuaka Eugene chuan engma soilovin akis chenga chuan anin koptan na tura angaya ma se Eugene chuan mangthanan akis zok hi alo ni an din hmuna in thlo em awangin chenga chungta chuan engtika ma an pom don lo ti a in hria engma soilovin rilruna tak chuan chenga chu akal bo san ta ani kumni nuwa chuan Eugene chu university zirlai alo ni ta a tuition fee pek thenan library a thok boka library chuan senior student pakhat sen chuan en anin tonga chupa nen chuan library chuan an thok dun thin mi fel tak alo ni a nuwa chuan anin kop zui ta bok ni khat chu a thian nu nan chuan in hmu in chongminga felzia le angai tu thin zia te chu a hril meka chu ti lai tak chuan tu emo hian a mingpum chuan a ron kova tunge ti hriat tuma avakal chuan chenga kha alo ni rei tak anin hmu to lo awang chuan an lai ve dewa chuti anin biak lai chuan an senior sen chu a chu lo kalin Eugene bialpa ani thu a ron soya chenga po chuan lo chi bayin Eugene bialpa ani thu chu alo hril ve bok Eugene chu ron tong vatin chenga chu an high school kalaya thian pa mai mai ani thu chu a ron hril hun khoral lovin an pathum chuan khopui chu fanan tuma chenga farnu po atel ve bok tempula kalin an thil du te chu pe para an jiaka Eugene chuan chenga thil zia chu en sakatuma ani chuan rang takin a lo hlia sen chu le chenga farnu chu in tur le turin an kala chu ti lai chuan chenga chuan engma soilova akal bo chan te chu azota min mangai le mangai lo tuna min hril ro ti in chenga chuan a han ki sa anin kis lai tak chuan sen chu chuan a lo thlir renga nuwa chuan an pathum chuan dinar an ei hota a chenga chuan Eugene nen anin kis room te ka hre chuakin zu chu a pe a ma se sen chu chuan in lo tur chuan a han danga ma se chenga chuan katan hian vo intal in vero ti in a peluya Eugene chuan thinrim takin zu chu a in ngek ngeka nuwa chuan chathla in chenga hming chu alama lama chuti a hminga lama lam tamai chu chenga chuan minla thei ngil lo ti in a hlim hle a atuka chuan Eugene chuan library chuan sen chu biak atuma ma se alo bedu lo nuwa chuan sen chuan chenga chu ala du reng thu a hrila Eugene chuan chenga chu va hmu in a hma a che dana wang khan a hawa ma se nga idam di lovin engma a soilova akal bo sana wangin a torna sajie te chu alo hril kum ni liam nuwa chuan Eugene thian nu chu damdoi in pakhata na a thok meka an damdoi ina chuan damlo pakhat mureng a hmu chuan amang ang hle a bialpa lo ni to thin chenga thian pa kha lo ni anin mule nuwa chuan anin zui le ta ani hun liam nuwa chuan sen chua a graduate Eugene chu amal hle a chu ti lai chuan Eugene nu chu thil poimo tak soi hawanga ya wangin Eugene chu a kau ho a anu chuan hun harsa takan to changa puitur le hnem tu atan pasal nei adu thu alo hrila anu hlimna tur chuan pasal nei chu lom takin alo pom saka anu nen hlim taka ina an holai takin chenga chu an hulhol maya Eugene chuan kumrei tak nuwa heta enge iron ti ina zota chenga chuan anu in helai vela factory a lei thu le anu puitura om ve thu alo hril ti chuan an pani in chu zan chu anin kom le ta a chu zana chuan rei tak anin bethei ta a ina milema hmu chuan I hun pum hian tiang milem hi siam thina mi ti ina zota milem siam chu a hlokem ti ina zot bok Eugene chuan avaya kan thal thei chuan kan e khop chu kan hmu ve asin nang chuan I hre thiam ve lowang ti ina changa ani chu thovin ruma alu san ta ani chu mizan chu chenga chu zan khua in Eugene tan chuan milem asiama an ha tho ngai lo mani se Eugene tan chuan a thok ve na sa ani zinga chuan chenga chu tuk ver ngenga mu chu akai thowa
Eugene chuan ni zana I mu thalo mi ti a zotin chenga chuan hei hi ita na ka siama ni hi ti in a pe a chenga milem siama mu chuan Eugene chu anuya za hle a zan khuwa in hei hi siam mo ti in annui na sa hle Eugene chuan chenga chu milema siam na lama akuta pil na sa ti a mu chuan chenga chu mi hausa fa pa ma ni se min mangai tak tak ani hi ti in Eugene chuan a ring tak tak ta a chenga chuan Eugene chu a graduate huna Beijing a kal ve turin a soma Eugene chuan a lo rem ti ve bok Eugene po a graduation day po a lo hnai ve ta zela Beijing a chen theinan Beijing a company hrang hranga chuan na deal na a the luta mase eng company ma in interview turin an ron ko lo a then nu chuan Shanghai na zong tur chuan thuro na pe a na chu zong in olsam takin a hmu a ni aliam le nu chuan chenga chuan Beijing a na thok tur du company pakhat thriat a nei thu a ron hrila Eugene chuan Shanghai a thok tura an lo in biak fel vek to thu chu a hrila chu chuan chenga chu ati thin rim hle Eugene chuan in thiam lo takin chenga hmutur chuan Beijing a kal chu atum ngal rela chuan lain chenga chuan a ron kol le a Shanghai a ama hmutura a lo kal mek thu chu a hril Eugene po chuan Beijing lama pan mek thu lo hril ve in station lai taka in hmu chu an tum ta a topa chuan in hmu in hlim takin anin ku angal chulai hmuna chuan hlim takin hunan mang dun ta ani huna liam zela Eugene thian nu alo kala ramdanga na thok tura akal tur thu chu Eugene chu aron hrila kumte aliam le nu chuan chenga le Eugene chu apartment khata an lo cheng to a chenga u naw nu in hual na a Eugene chu a hruaya a u naw nu pasal tur chu Eugene kal thin na university a kal lai a thian tha tak sen chu ani ti a hriat chuan mak a ti hle Eugene chuan sen chu bia in anu pui tur ril ru chu ti nat sak lo turin avati a hun te kal zelin Eugene chu a hna te atran le a an ha thona hmuna chuan a pashon chu lo kalin anu chu kan ser wangin adin hmuna that lo thu le apa thi ma a in en kol nan company a poisa apuk thu ron hrilin chuba churul nan ngai to pui turin aron nge na apa shona kal le nu chuan Eugene chuan poisa puk tur zongin a thian te chu a be kual ngala ma se tu ma in an lo nei rem chang lova a to pa chuan san chu puina chu avadila poisa puk tir chu alo rem ti a chengan a buaina te a hriat chuan Eugene chu poisa tam tham tak chu pe katuma Eugene chuan ladu lovin sen chu chuan apuk tir to thu a hril chu thu a hriat chuan chenga chu a thin rim hle a buaina chin fel pui tura midanga bema sa chu thin rimin sen chu pek le ta tuma Eugene chu a chu asana sen chu va hmu in poisa chu na va voma midang in kara lo in rol to lo turin a hrila chu mi zan chuan chenga chu a thian te den zu an in hova Eugene in va ko tum chuan chenga chuan lo du lovin ti thin rim nan abula mei chia chu a lo ku a chuan boina awang chuan an in kar chu chia in kong than ve zo turin an in then ta ani an in thena tanga rei lo te a chenga chu anu in New York a ama pui turin a kova kumte aveya Eugene chuan chenga chu a thei ngil theilo ni khat chu a hma a tempula chenga nen an kalna a khan avakal le a chenga khan enge azia ti hriat chen tumin paper chu a keule ta chenga chuan phek dina chuan Eugene ming chu alo ziaka Eugene chuan hun kal to te chu ngai to in atrapa New York a chenga hmutura kal chu atum ta ani ame mang chuan chenga chen na chu azong kul na sa hle a hnuwa chuan chenga chu awa hmuta a mase ani chuan meiche raipur pakhat chu alo buai puya anu puya ni ringin trap chungin akal san le ta a chenga chuan akar tang chuan Eugene ama chawakal lai chu awa hmu a man mo takin akar tang chuan chuakin awa ngal mase a hmu zo to lo Eugene chu an school hlui chunga chuan lunglen mel tak hian adinga nung lama tang chuan tu emo hian asama ron pota a han hoilet chuan chenga alo ni chenga chuan New York a aron zon le zon lo te azota Eugene chuan chang du lovin angoi renga chengan video pakhat chu en tirin chenga bula meiche a hmu kha chenga thian nu hlui ni in ngamdang pasal nei America rama om alo ni
Eugene chuan a thil hriat sual awang chuan a tapa an pahnih chuan in kwa in hlim takin anom dum ta ani kan video te mi lo thlir sak thin awangin kan lo me video le peka in hmu le theu kan tum don nia